Juni somni kumsang ni palikan restaurant manager pakhat chu seafood spot Orange County California rama an hostena chuan adinga zanjia ein mitam tak an restaurant chuan an oma take out dinner tur oma wangin chumi boipui chuan a boy hle boka chutia an boy noi lai chuan customer dang chu ron kalin order an run siama an order siamna le kha te chu kengin ei siam tu te awa pe a mase chu order siam tu te umdan chu makati hle an ei tur order an nga chung zongin manmu mel takin an loading renga an che chara anom hle theilo ani bera an ei tur order chu an pe fel vele manager chuan an kuta alan ngala chungmi ri chu manmo takin restaurant chwa sanin an ei tur chu an chwa pui ngalani an khosa zia chu makti na anga hle mase customer dang boy pui tur an nga wangin angai even sui talem lawa amai ro chu ni tampo aliam mayen police te chuan restaurant manager chu an ron mule a juni somni pakhat kumsang ni pali thochan nia chuan kumsom sari pani mi Jane Thompson chuan akar chu Laguna Niguel California lama akhal thla a Los Angeles a car top trip a mangzau a ho turani a chena mun Laguna Niguel chu a weekend trip manna Los Angeles achang chuan mel somnga vela hla ania Jane hian azinna a hun manna khopui beng chengle lun tak chu aning to hleya a ina a ho po hi a phur hle ni ina hoa ha dam wat chu a chak berania Jane hi Los Angeles a hian kum engemasa alo khosa to chin zoka entertainment industry lama eizong chin ania kum tam tak a hun man na chin khopui ani amai ro chu a kumte alo tam to nuwa chuan a na tho te chu chol sanin Laguna Niguel lama hian ain beng belta a kumsom sari pani mi lai alo ni to ni amai ro chu a chianu Marian Race chu Los Angeles a hian alo khosa ve thunga an chian dun hian anin mel sha chandan chu an tho na industry ain an wangania thokhau ni in bulan chana a chianu Marian hian production company anaya Jane hian a company ina an khoi thei tur project tam tak a siam sak china chian chatak ni chawin chian dun in kom ngei taka changin meichia ni chungin anin kara chuan engemu chu aron om chauta a ti chuan tunlai mi te ang devin an upat nulama chuan anin ngaihzawng anin bial nu ta ani ber chu an chen mun hi darkar tlani ma se hun in siamin an lein mudun fawa Jane chu zirtop nia LA lama abial no Marian omna lama akala weekend opera endunan tumani hetia kar top chul hun an mandun zo nu hian plan tangpo an lanei chawa a kar le lama chuan Europe lama cruise longa zindun an tumani Jane chuan a chena in pana a ho konga chuan an veng chunga atlan lu in an venga a chiram pakhat a chian waina in puichin Mary Larkin chu atwa zola wana na athokhi muwa motor chuti muangin glass dawna kunga chang chuan Jane chuan awa be ngeya an chena venga Jane chian komtam ber pol ade nge ni an pani chuan ral khata changa in biain Jane chuan Europe lama cruise a azin main wine in dun le ti te po lover le turani tin ashil boka an pani ba ka hian Mary Chen oma cheng ve Peter thau Karen po chu an wine in puichin ani bok anin biak zo no chuan Jane chu ain khal pheile zela a chena condo complex a thleng ta a chen in a thlen chuan ain khal luta motor te ada vel nuwa chuan a bungrwa de chu ala chhuaka garasa chang chuan a chenom te in epchia inom na lam chu awa en pheya an chenom te fapa an rol thar Sam Nelson chuan anin kota basketball alo khel meka Jane chuan awa huya akawa alo ho to ti a shil na ni amai ro chu Jane chu Salmon a morwal chuan in lama atlan lut ngal thwaya hei hi Jane ngai dan chuan Sam hian a mel mu ala she dewani aringani a chan chu Sam hi an venga rol thar om chalo ve takania kar khatliam ta luka khan Jane ina po hian alo lu junior me chumi wang chuan a mel mu a she aninge yang Sam hian Jane tere po aru chwaka a mai ro chu kumsom pangalek alo ni bok nen anu ma anu chya por ema Jane chuan aman chhuak zuya
a chen maya khosa ani wangin chatakin azil ta zoka watna emempo anei zuilo bokani police ka shil don lawa amai ro chu nidanga ti to ngai su o tin anin cha thlap boka seman anin chung lama alu sandai nu chuan jane po chu ain chung lama chuan alut ve zuya jane chuan ha dam takin ina chuan huna manga lagona neguela chuan nidanga ati fauchin te tilein weekdays chu amang zole ta thuak mai kartop hun alawin her chuak le mai to dona Los Angeles lama akal chu ahun le chep to tinani zirtop nia chuan ele lama akal le turania ti chuan akal ma zan juni somni pali zana chuan jane chuan a chauka e tur siamin eleya a hak tur a thom no te angai to pa neu newa ai nei por nu chuan tv ma chuan chuin tv a ena tv en pa a thom no vel te chu inpek atumani amai ro chu abai se ain amu thel chu aron chuak main mu chuak chuan aron zem ne ta hleya atum aya ma chuan amu hilta ni ni thum no pathiani chnu alawin her chuaka jane te venga khosave thau achia no mary lerkin le karen hemra te chu jeni chena kondoa leng turin anvakal ta a hetia anvakal chan pakhat hi mary nena ele lama jeni chianu marian chuan jane chu eleya opera entura intiama aron kal lo thole abyak po theilo thu alo shatir wangania len pa a chanchin ngai ven chu antumani mary hian jeni mizia ashe chianga hetia byak po theilawa aum hi makti na aneya jeni inkot athlen chuan angai thatlo na tizwal turin chanchin bu ti chu akung ka bula chuan alo le tem ruma motor changa chukin mary chuan kungka chu akik ngala thomring taksiama kungka ankika anau po chuan chhana reng reng andung lawa in chunglam atang chuan thomaron chuak lo shim shima are tlok tlokani anti ngai na chelo chuan ain hnung lama chuan an chian dun chuan an kala kungka emo tukver hon thei mai tur an zong ta a chutia in hnung lama backyard ta an va phei chuan mary chuan makti takin in chu ain ngala a chan chu jeni chut khom na pindan zona kungka nortol thei chu alawin hon huaw wangania kungka in hongalut ngal mai lo chuan jane chu an kau vak vaka amai ro chu chanan la muta chuang lawa kerin beilong chuan kungka in honga chuan walu ngal mai atuma amai ro chu mary chiale chashiat na chuan a chian no kerin chu podingin lalut laute in chung hi him lovin ka sia tin a podinga antol nunga police te chu an kau da zo kani police ten lo thlen ma songin jeni in zona kongkupuya chuan dingin jeni in chu an lo entli thlai topa police te an lo thleng thwaya mary te chandun chuan thil omdan chu an lo shil nga zung zunga police te chu in hnunglam kongkhar in honga chuan an shwaya officer pakha zuk chuan kongka in honga chang chuan in chung chu a pen luta pen khatle ka pena thil engemu chu awa mutta a omdan chu adanglam ngal vek mary po chuan officer omdan chu alo muwa enge tin azot ngala amairo chu officer chuan a changlo officer pui chu bia in le a che vel chu tu malu po thailo turin sil ngal turin atia anmani backup tur chu team ko turin ati bokani hemi nu darkar khat nu vel zandar rukvela chuan detective Daniel Saledo po Jane tevenga hian atha thok pang atlan ho a chuta chuan cheni in pakhat chu yellow tape lawin samkwal veka mowa a motor chu tidingin mi puilo entu te chu engthil nge thleng azota police officer pakhat chuan detective Daniel chu aron muwa ron pan nain thil omdan chu aron shilfia ve ngal boka kondo chunga chuan ruang charania ruang chu kondo nei tunu kumsom sari pani mi Jane Thompsoni ani alandan chuan ama beitu an oma in thana tualthana athlengani meltin asoya detective Daniel chuan deputy officer pakhat nena chuan victim chiante pani chu khoya ama kalson tir lo turin ashila inchung lam ain fia zo noa chuan biak ve adoni ti chuan kondoa chuan backyard lama changin alut ve ta a kongkhar nortol thei chu ain fia noa
tilui na manga inchunga lu na amulawa victim hian akal lo shim ani lo poin ama beitu hi a Hmeichhiat kongka a hunsak ngam tal ani ang tin ngai dan anei ngalani inchunga lo chuan emergency staff engemuza in crime scene an lo endika banga thisen kai te furniture thisen kai tam takte a mungala chwata chuan atwar to victim ruang chu alo omboka jeni ruang chu a chutna sofa le center table coffee table in kara a khup zongin alo omani detective Daniel chuan ruang chu azuk bi naya a enringot poin a hliam tor na satsia chu azuk mungala aluru alang hialani thil ritak engemo manga alua chuan chhut ani mela a hliam omdana chang chuan Daniel chuan ama thattu hian huatna engemotak anayani aring ngalani indrokna kal swala wanga intha na lam ni thein a chetlat lawa a chan pakhat le chu detective Daniel hian kondo chung chu a check kwal veka a pindan le a thil lu da na ruma de chuan tuma an lut lauti sha takin a fel fai thlapa ama beitu hian ain chung mundanga kal ama mo lawani mela deputy officer pakhat chuan detective Daniel chu chawkalama a ko phaya kichena landline phone a chuan voice message engemuza aum thua ashila juni somni panga zertop ni zinga changin message chu aum chan to a detective chuan voice message jainin a chan to lo hona chang chuan a thi hun timeline chhut ati ol samdon niin asoya kichena chang chuan a pheile a living room a ruang bula chuan kut kwang kwa in adinga ain ngai to ta ni ruang omdan le in chung le avelte ain fia nuwa chuan poi khoi tu hi jaini mi shat sa ama ne na in koma boina engmotak nei mi ni anring ta bur mai ni ti chuan jaini chante pona ummek te chu biak masak ber adu ta a detective Daniel chuan deputy officer pani khachu kawin ponlama anchwaka victim chante pani chu thu zofia antum ta ni detective Daniel chuan veng chunga chenna in omdan in nai tak tak achang chuan mi tu emotalin thil engemo anlo shia temo mopal beisein mi puite chu biak watwat adu a chuti mek lai chuan detective le officer dang te chu crime scene a anron lan bil le boka detective Brian Sutton po aron thlenga detective Daniel detective Brian ron thlenga mo chuan a thongal waya a chan chu Brian hi a partner chatta kaniya an pania an case khoi to chu a ol sambik riau hian a she china ni an pani hian mi biang biak pa a zona poimo tak tak zo an thiam leya hin stam tak an nei pha china ni detective Daniel chuan a chiam pa Brian chu pan ngalin thilom dan chu a shil ngal wata an pani chuan victim chante pani Mary le Karen te chu komantum ta ni detective pani te chuan victim chante pani chu an bia a Mary le Karen te chuan an ming le Jane ne na in chan chatak an ni thu te chu an lo shil ve nga zung zunga Jane chu a chan chin ngai ventura kalan ni thu te an zuya a chan chu LA lama Jenny Bialno Marian Risin abyak po thelo thu le an opera entura po ainlan lo thu aron shilawangin an chianu hi a tha em adam lo nge enge a chan chin ngai vena kal an ni thu detective te hena chuan an shil ta nga zung zunga nu chui tu re chuan Jenny Bialno Mariani chanchin chu an sha chiang chak ta riau maya an pani hena chuan Mariani chanchin chu an shiat ang tele ama biak po theina tur a phone number te chu an dil ngal boka chumai baka an pani po chuan hetia ruang an va mu ma zan juni somni pali le atuk jing juni somni panga chuma khan khoya nge anuma enge an ti te chu an zot zui boka an omna chin le an thil ti te chu an suya nu chui tu de chuan tualthih tu hi atwar tu Jenny Hmeichhiat nai takani an jing viawa hemi wang hian a chiante pani Mary le Karen te po hi jin le zinga antel velo thailo wani amai ro chu an biang biak nuwa le thil omdan te an zo nuwa chuan an zo na chan dan le an chanu thina an tor zia le an thin rim zia an mu in detective Daniel chuan jin le zinga chuan a thai chetaria ti chuan an mani in lama howa lo hadam turin an ditani
detective Daniel chuan crime scene bulvela mi puile an chanam khoveng pung khom te chu zora zo tumin apan le ngala atuk sing juni somni paria tho chane zinga chuan detective Daniel le a champa detective Brian te chu Los Angeles lama victim bialnu Marian Ruiz beturin an kaltawang wanga leads dang an nei meu lo wangin a bialnu an bek khona thil chu alangwar theidona an ngaya crime scene a hian maktak main DNA mo fingerprint engma muchwa anilawa chubaka ningani san athi hunnia anrin deuh zana hian an chen oma cheng te chuan thil danglam engma an shat lo tho an sei boxia nu chui zui ati har hleni a chenam khoveng te nen la in hir kauna engma an nei boxi lo jinhel turpo shat thiam harantia autopsy result a changa alandanin Jane Swan aluwa hliam na tak atura wangin athiani alu chu thil sakhat ritham taka chudania voisom pani ayatam hial chudani bok chumi omzia chu anuk cha to nuwa po miswal hian achozui shepti nani omzia le chuan ama abeitu hian huat na le alaka thinrimna nasatak anayani ngeyanga jinlel tur emem an nei lau kara hian jinlel omber chu abialnu Marian Ruiz hi anilau theilawa detective te hian anjin hmelna chan pakhat dang chu Jane hian life insurance policy alo neya dollar sing khatman hu life insurance ania claim dona chuan engemuza a claim theidona ni ti chuan a life insurance policy ya beneficiary omchun chu abialnu Marian Ruiz hi alo ne ngei poka Los Angeles a chuan Marian chena in chu an bathlenga aina chuan lutin an chut khomna pindana chuan an bachuwa Marian chu a chira chuin a epa chutna chuan nu chui tu te pani te chu an chubokani Marian hmel en mai po chuan a hmela torna na satak alang renga anjing helviauna a shiom an devele ta dewa Marian mit chu a chana ti shat takin alo sen bui chu ka atui intur ken po chu a dale china ala le china a umdan a boy pha vek niin alangani nu chui tu de chuan zona po film khur taka anzo angai don ti ansia a detective Daniel chuan Jane anin hmel shat chan hun te chu zotin bulatan pui ta a umdan chu a boy pha vek niin alangani nu chui tu de chuan zona po film khur taka anzo angai don ti ansia a detective Daniel chuan Jane na anin hmel shat chan hun te chu zotin bulatana Marian chuan kumsam nga velzet alawin sha to thu asoya entertainment industry ya na thokchin ani thote anin kom tam hnuwa anin kar chu a romantic chho niin asoi boka anin kom tlang nel hnuwa chuan detective te chuan zona khir khan deuh te chu anzo chanta a Jane chuan a life insurance policy ya beneficiary tan adati a shatlo te zota Marian chuan mak ati mel leya a chianu chuan life insurance policy ya aming ada ti ashat lo thusuin amai ru chu makti mel tak chung si chuan kam tak chuan asoi zuya Jane chuan chung te dia hansoi tur anei manglo wangin kaning car in lai china wang hian beneficiary a chuan min lo da ve anima na atia amela sumawanga hanlumna danglam engma omlo thelthleng ve pakhata angai ni maina langa detective te chuan juni sumni pali ningani zana omna chinte anhan zota Marian chuan a chiante haunen hunan man thu asoya afin fiana andu takin tin a chwa pui a chiante phone number chu a pevek boka Jane chu zirtopnia eleya runkal vetur ani thole opera endun tur ani thote soi boka amairo chu biak po theilawa omawangin negual lama a chiante Mary chu a chanchin a zo top thu asoi boka anjin hlel nei chun Mariani ankom hnuwa chuan ahum dan le landan alo pangai viawa athu soi engkim chu ain hu vel veka ti chuan rin hle zui ngai na shilavin an ho santa ni nu chui tu de chu lagona niguel lama chuan an hole a Jeni kondo a chuan engemutal an mu chwa be sein an vakal le taringot mai ni ti chuan he poi khoina thlen hun hi kumsang ni pali dai to khania tunang huna homosexual ho kan pum zama kan en liam thei hunang kha alani lawa an hmel sha chan ve chawa
homosexual ho poin alanga pawin an lati lan ngam bik lo na khovel khalani chumi wangchuan homosexual ani na hi lo hotu le ngai thei lo tu an om ani thei mai ngem ti te po nu chui tu taril ruwa chuan om zui wangwanga ti chuan nu chui tu re chuan a chiram khoveng te chu in tina kaljilin jainin in lai china ane pui chungchang te chu an zota thiam taka thu zotin homosexual lo hotu an chung kamachangin shatan tumani amai ro chu in tinan kal nu po chuan jaini homosexuality lam an shia cha soilo in lai china an nei ti po an lo shelo fura hei hi a umrenga a chan chu a bel nu nen hian eleilama hun an hmang dun china an hudun ngai lo tlatani nu chui du re chuan homosexuality lam chu a thi chanani an jing le talawa amai ro chu thudang an shiat bel thung tunaya an veng chung lagona neguela chuan ruk na atam tho an chia a he tho chang hian detective daniel zok chuan engemo ama shatir tu omang hian an nu chui lai chu ngoilok te o crime scene kan kalangai khata khan thil engemo kan fin fiana ta na poimo tak ni tur kan mulo mai ni in kashia ni atita a crime scene chuan kalin atira timeline chut na ta na poimo don nia an soi phone landline message song chu an ngai thale ta ni darkar engemo zat chut chila an ngai thak nuwa chuan engemo sha chu an nei thei ta a ti chuan an merin hlel chu finfia thei tu tur nia an ngai omna lama chuan atuka detective pani te chu an kalta ni the beach house restaurant a chuan an vakala restaurant manager nena chuan voice message achanga an merin hlel thalak chukengin hemi hi juni somni pali emo ni somni panga khan heta hian alo kalem ilo moyam tiina an zota a chuta chuan restaurant manager chuan alo she chang leya ti chuan nu chui du re chuan an case khoi chu an chingfel ta derin an ngai thei ta a heti hian thil thlandania an chia chu an khai khom ta ni juni somni panga jinga khan tualthih tu chu thomnodum lama in thuamin kutkorabun boka akuta tubo akeng boka juni somni panga jingkar khwa ala thim deu warjana chuan juni backyard lama chuan kalin akung khar nortul thaya chang chuan aluta hetia zinga jeni ina poi khoi tu alu ma hian azan masalama po alo en thi thlai reng to a chut khomna pindana chuan athil du a oma amai ro chu zana chenga alo nga to zinga lu tuma akal le chuan jain chu apindana mutol avin chut khomna pindana chuan alawin sona ti chuan jainin living room akal san hun chu ngak pe talavin miswal chu alut tani tualthih tu chu maktak main jainin second chance apek tak a chenom loka rol thar no pangte sam nelson kha ania jeni ina avalu le chuan jeni muhil boremo ati chuan amit mengin a mungala chuta chuan a chi ai mangang boxi chuan akuta to bawaken chuan jeni luwa chuan a chota chora adu to ka chutnu chuan thisen te chu a perdar tanwaya jain chu a che to silo thisen te chu banga le chwata te furniture zong chuan a per chei chwai to mai sia amangang chu kung kharnor tol thaya chang chuan a chuak le ta a jeni chena in epchia omve anni boka anin lama tlan phein atubau chu anbul hlu boma avom luta an ina chuan atlan lut zuyani Samuel son hian jeni chena in hi voi enga musa alo lu dru to a credit card te po alo ru chwaka alo mang to a credit card bill chu voice message an ngai thaka chuan aron soita a credit card a man na te an chui nowa the beach house restaurant hi a man na nung ber alo ni ome Jane hi tha tum shima lu dru anilem lawa amai ro chu alu dru lai hi in nei tunu chuan alo mu wangin achi aita a atum lo takin arap thlak takin Jane chu a that ta ni miswal chu manchwa anita a kor chuan achung thu arel nuwa kumsom hi panga lungina tang turin ro arel sakta a kumsang hi somni pasari nakuma hian perola chwa adil theido nani